Tuntuma chuan digital meter endan kan clear ho le dona kan meter hian kan unit manzat hi khoilai a hian nge alan khoilai a hian nge en tur ti te kha kan clear ho le don ani a tun laia chuan hetiang digital meter de ulir hi ani to a la hmang lo te po hetiang digital meter hian thak chho zel tur ani boka chuwang chuan heng kan lo hret ve te hi kan tan a poimo ani tuna bila kan hmuang hian new reading ti lai aro maka kan ko tir feisina kan ko tir lai hi kan reading thar ber kha ani a hei hi an ziak nge ngei tur ani a heti laia an zia le kan meter kha ami kan unit manzat kha a in milem ti kha kan en ve te kha a poimo thina meter reader te po hian tisual ve thei tho an ni a mihring kan ni a mihring te chu tisual pal om thei vek ani a chuwangin an lo tisual palem ti te kha kan in check ve thei dawn ani tuna kan hmuang hian hei hi energy meter chu ani ta a chuan heti laia dum te a hlai deuh chunga mi ki hme na tur ani a han hme hian number lang tur voltage ampere ti te time date ka tiang zawng zawng kha lang tam em em mai ni chuan khawi berah khian nge kan unit kal zat kan enang ti kha tunah hian kan en dawn ta ni kan hme tanga a lo lang zelanga tikhan kan unit kan en na tur lai tak kha uluk deuhin kan lo en dawn nia yang kan hme ta chuan khimi CUM on ti lai tak khi kan unit man zat ani 12.52 ania 0.52 hi chulak ngai lo 12 chin kha ni mai chuan heti lai anuai khan KWH ti a in ziak ta a khalaiah khan meter a in ang lova a thena chuan CUM on ti lang lo hianin heti lai KWH ti in ziahna hian CKWH ti kha a in ziak bok ta ni chu meter a in hrang hrang om ve a khati laiah khan kan chhit zat kha keimah ni in kan lo in en thei dawn ta ani